Pu Lianthuama, Thuamtea tia kan koh USA ah a lo awm reng mai a. Amah hi personal a inkawm pawh ka chak a, inbiang biakna i nei ang kan ti a, amaherawhchu hun awl kan neih tak ngang loh vangin hun chep tak karah Mizo Day a ka biang biakna ka rawn dah a. In lo thlir vek dawn nia. Hei hi Pu Thuamtea a motor a nia hei a mawi khawp mai a, aw han sawi chiang teh i va han inhmeh em em. Shelby Aw. Cobra an tia. Aw. Hei hi Ford Mustang in a siam a nia. Aw. Hemi rawn siam dawn hi kan nghak nasa khawp a kan mi tam takin hei US Maryland ah phei chuan pathum ti hian a rawn thlen in a awm chauh a ni. Aw. Million car ah car pahnih thum lek. Ringa vel lek siam ang deuh khanin heng lamah kan chang lo a, hei state dangah Delaware a kan va lak a nia. Hei hi eng zatin nge i lei theih? A vai kan pek hi chu kan fanu Jenna tan a nia, Jenna hi complete chuan dawi khat sing hnih chuang vel. Dollar? A dollar in. A tam lo, a tam lo han ti a. A tam alawm, India pawisa chuan a tam alawm. Amaherawhchu min an tum chuan a theih. Aw. Aw aw Shelly Shelly tih a ni a hei a mawi aw chuan hei a chhung a nia aw eee khai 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 aw a nih kha a seat ringawt pawh a hmuh nawm tham eee tha hle mai nakinah ka chuan ve ngei ngai nih kha tawh umm a tha aw han sawi aw. Zasarih leh sawmruk a ni. Va tha em em ve. A thawm i hre duh em? Aw han ti hit na. Aw. A ri kha. Aw hei an start chin dawn a. Kan en ang. E e e e. A tha tia tia khawp mai. Okay. Lawm awm e. A tha khawp mai dem dem a tawh. A lawm hei Pu Thuam te a. A motor nalh tak mai lo nei hi ka lawmpui tak zet a ni. Kan thluk dun ang, kan thluk dun ang. Nakinah kan la rawn sawh leh ang video ah tawh. Awle awle. Thank you. Kan hun a tight em avangin inbiang biakna kan nei hman lova, hun remchangah kan nei dawn nia tiin kan inthen ta a ni. Chuangtea te kan inhmu a, aw eh an organise a enge eh kan thil tih tur kha ih kan inmung nasa em kan bei nasa tawh em? Hei kan phur in kan in rawn ah khual khual duam tak tak te an awm vangin phur hi zual leh zual a nia kan lawm in ti ropui kan va ti lawm awm zet a ni aw hrang hrang atang lo kal khual zawng zawng te tin Mizoram te a bik takin London atang ten an ti leh zel te state hrang hrang atang lo kal te kan lo huak vek a chu lawm tak zet a ni kan lawm tak zet hlim takin hun in hmang dawn nia aw e lawmawm lutuk e kan ti zel ang aw ale ale hei tunah hian ka hmu fuh hlauh mai a ani hi Mizorama kan awm lai pawh a ka hmelhriat sa kan tlangval chhuan em em lai mai hmeltha kan tih thin kha nia vawiin ah hian USA ah lo awm a kha i belt kha eng lam thil nge ni ta min hrilh thei em. Aw hei hi kan han hmuh dan hian kan khelh mai nga zawng nia hei hi kum engemaw zah kan thawk tawh a Honda maw aw MVE tih na nia Volvo Honda nia Green Belt Lianthuama Green Belt Lianthuama tih nia hei hi Honda Green Belt chuan kan dawng Aw. Hei hi Mizo te hian kan dawng thei ni tih entir nan chakawna lam ni lovin Aw. Mizo te pawh kan hnathawhna hmun tinah hian hetiang dawng thei tur hianin keimahna tlawmngaihna kan neih Mizo tlawmngaihna kan nih kan tih te hi Aw. heng a ken tel atanga rawn chhuak thei a ni. Aw. Har em em a hetiang thil a tur hi Nei tur chuan hian. kum 15 vel paruk vel ka thawk tawh a Aw. ka la hre lo keimahni ah chuan Aw. hei kan vawi khat dawn ve na Chu chu kan tunah hian kan company Honda a inthawk tihna. Honda company ah. Eh a ropui hle mai. Aw a ni saw. Hei kan la lawk awk hei Pu Thuamtea eh sawi tawh ang khan helaiah eh hun tha tak mai Mizo te tan hna a lo thawk zel a ni tih ka hmuh hian ka lawm em em a. Tin eh tunah hian MSA ah eng ang chiah in nge position i nei a engtin nge hun i hman? Tunah tak hi chuanin committee member angin. a awm a, keini ho chu senior lampang kan nih tawh avangin han ti ve tawh mai ila, hei a hruaitute tha tak tak hi kan thalai te an awm a, chung ho te kaihhruaina ah chuan committee member in kan awm ve a, chu chu kan tih theih a ni deuh ber hrih mai, tlawmngai taka thu lang apiang thaw tur thawk thei. In inkaihhruaina ah hian i lungawi tawk em? Kan inkaihhruaina hi chuanin a tha tawkah ngai ila hei aia chuan tha leh zawk tur chuan thei tawk kan chhuah tlan a ngai. A ropui hle mai kha kha. Hmun hrang atang hmun tin hmun ti mai la state hrang hrang atang kan in tih khawm a hei aia lian zawk kan chhuak tel a ngai. Aw Mizo Society MSA lo dinga hei kum 40 na te in lo han ti ta a vawiin nia 2025 ah hian engtianga nasa in nge in inbuatsaih dan. Tun tum chu kan chang hlawm in ka hria hruaitute takin hruaitute committee member pawh theih tawp an chhuah a, he hun lo awm tur hi theih tawpin meeting na te kan sawi a, kan tum ang phei chuan lian tawkin kan hei chief guest lian te pawh kan rilru chuan a beisei lian a, heng te pawh hi nakin zelah chuan US chhungah hian kan la invawrh lar theihna kan invawrh lar theihna turin Mizo te thei tawp kan la chhuah dawn niin ka hria. Aw, bike racing kha kan ti leh lawk anga chutia tih laiah chuan bike racing kha in nei niin ka hria a, kha kha eng nge ni i tih zel atan try tiam? Hei hi kan vawi khat tihna a ni a, state hrang hrangah te phei chuan biker bikers ho in tam viau in kan hria, keini lamah hi chuanin kan kan rei tawh hlawmna mai ang 80 leh tih vel atang lo tan tawh te khan a awm a, amaherawh chu keini a mi mal mal tein han thil a tunin biker sawm rual vak kan ni thei lo a, tin tam tawka program nei tur chuan A group lian te pawn min nghak a, amaherawh chu tun tum atan chuanin a tha khawpin ka hria, inzir tur te pawh kan nei tamin ka hria. A lawmawm hle mai, Bethea ka awm che hi ka lawm a, chuan MSA in kal zelna turah duhsakna kan hlan cheu a, in kawng, in hma Lalpan hruai sela, in hma dawlin in hnung dawl zel turin USA MSA te duhsakna ka hlan cheu ni, ka lawm e. Tunah ka musician te khawngaihin Band ropui lutuk Maryland band te a ni. Thank you. Vulmawi. Vulmawi band. Vulmawi gang. Gang gang han ti chuan gangster lampa ni lo Vulmawi gang. A mawi zawng gang. Nge gang la awm lo ber an ti a ni. Ha ha. An pu em em a ni. Ropui hle. MSA Maryland Rider Group chu a intan mup mup mai a, hei vawiini hei a boruak Eng rider nge? Tunah hian Motorcycle Rider-S ho Maryland MSA Mizo te kan ni a, tunah hianin Sakhi nen Sakhi Sa Uma Biakan leh Pi Nutei ten an reh mup mup a, chu chu kan ei dawn mek a, tunah hian kan tlan dan tur tun atanga rei vak loah hian a hmun te a kal dan tur ruat te kan rawn ti chhuak thei ang. Nia hei ui khawp viau a, nia tin video camera thiam tak tak te leh London atanga lo kal tur te. Pu Jimmy te pawn awm tih te kan hria kan lawm hle mai. Tin hmun hrang hranga Indiana te, Iowa te, Mizo awmna hmun heng lai hnaih hrim hrim a mi chu kan sawm vek cheu a, bike in rawn keng anga kan han tel vut vut dawn nia, tel duh piang tan ang hmun tha leh nuam tawkin Mizo rest nen khitah Frederick ah te min lo nghak hmuak dawn a. Chutiang chuanin plan kan nei mek a, Baltimore Harbour ah te Harbour ah khan kan inhmukhawm dawn a ni. College Park IK atang hian kan lut chho anga a then helai hnai atangin Baltimore Harbour ah inhmukhawmna pui tilai ah kan nei anga chumi hmun atang chuan hnam hrang hrang mi dang dang ten an rawn join anga atang chuan Frederick 70 ah kan phei leh a. Frederick atang chuanin kan tum dan chuan Frederick ah khian enge a hmun chiah park kha kan sawi mai dawn a Blender oh Creek park ah khianin kan lut phawt anga tah chuan Mizo MSA Mizo Society atanga inhmang a thei piangin Mizo rest nen te engkim khan culture hnam Methodist te pawh program khitah khan an nei a, tah chuanin eng emaw te khan an in khalh khalh phawt ang a. Hemi a purpose right in right purpose hi eng nge in hrilh thei em? MSA Mizo Society of America hi kum sawmlina a ni ta a, chumi vang chuan Bike riding kan nei dawn a, puithiam ber a, aw a lawmna puithiam ber a kan tum a ni nia, chu chu hotu nuam hle tak awm a han sawi se, hotu pa te pawh an awm a, chuan assistant te an awm vek a hei, right nia right in charge. I think they've said it all. Kan tum dan tak phei chuanin kan hun hman dan tur hi darkar li vel a nih hmel a, tam berah darkar nga vel chu kan ride dawn a nih chu. India a rawn hrut chho kan tum viau nanga mahse lengin kan hman lo deuh. Nia, MSA kum 40 a nihna hi kan hlut. a ni. Chumi tan chuanin theihtawp kan chhuah ang a, kan ti hei rider ho in he lamah college park lam atang chuan IKEA kan inkhawm. Mizoram te pawh sawm kan chak khawp mai erawh hmun hrang hrang. A theih phei chuan Mizoram a kan rider ho te han chah thlai la kan han ti deuh mahse chung em erawh chu a harsatna deuh te awm mai thei a kan tin veng hrang hrang a ni mai lo state hrang hrang a. Hmun a mite kha kan sawm vek chuangin rawn kal theih hram chuan ih a kal dan leh thil tih dan chu kan rawn buatsaih pui thei ang chu. In rawn kal theih chuan kan lawm ngawt ang a pakhat a ni se. MSA Mizo Day a kum 40 na an lawmna ah ka zuk tel ve hlauh a, chutah chuan Pu Lianṭhuama nen vanneih thlak takin kan intawng a, inbiangbiakna, inkawmna ka duh em em a, amaherawhchu hun awl kan nei thei ngang lo va. Mizo Day a kan intawn fuhna ah khan ka theih ang angin ka rawn kawm a, a car mawi tak tak te leh a motor bike nalh tak tak te kan hmu a, bike racing te pawh an lo nei nghe nghe a ni. Chung te pawh duh angin ka rawn kawm thei lova, a pawi ka ti tak zet zet a. Eng pawh ni sela Pathian zarah kan dam ang a, live te pawha la inkawmna hun kan la nei leh ngei turah i beisei ang. Amah hi patlawm ngai tak mai leh pa ropui tak mai a ni a, infiamna lamah pawh a thleng sang em em a ni tih kha kan sawi duh a, a hranpain nakinah amah nen live a inkawmna te kan la rawn nei ang a, chutah chuan a chanchin hriat chian kan tum zel dawn nia. Eng pawh ni se inzavai chungah lawmthu ka sawi a. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video ah kan inhmu leh vek dawn nia tun tan chuan bye bye vek ule bye bye.